NUNHLUI DUHAWM bungrukna Ziaktu mali Pach zinga chuan message chu ka reply ve ta chi a ni zana kha chuan reply dan tur ka ngai to mek lain ka lo mu hil dai pe ka ni ke puin ka mangai rengang che chatuan ayare ka mangai ang che ka ti ve ta ringota ka zakle no a delete le te ka tum ut ut a ma se a za thak lo ka mangai lom ti in ka in fui phur chop le vela kanu nom samwak lo nen kan u naw ho chuan chauka a kan che swaw swawa chote kan e fel nu chuan nang chu I in siam dei thei bok sia lo han in siam mai ro ka u ten min ti wangin ka lo han in siama dar som vela chuan ka thian te ho po an lo thleng ve ta shama ni zan lama ka soi kha min zot zui na samai ke po in phur takin ka lo shil ve zat zata oi ma te ka soi kha upu ya hian mo adu tak tak che I zu na hian a wai ni top rinina ti chuan mami le nu pui po chuan an lo tui ni ve zata chu chia abial nu hlui ti ho kha ati lang ngai vak lawa ati lang ve pon achang le min haita achang le abial nu te chau mu thei turin na da thina ma se mo nang chui ni ve lo ka u po in tukin khan min zo ta lom mami na ti le chuan ka zak le nu no a mami u wal po te ho po in pu data san hu chuan kan khwa a chuan kan lar hat do na ni hi somte pon min ron zo ta lom nu pui chuan na lo ti ve zewa ma se somte le pu po an lo in mil shat ti ka lo thei ngil dai a ho e mai ka bial pa hlui po ni chuang hlei nim ka ti chuan min thlop mel hlum khop mai biak in kan thlen chuan atlar lai a hmalama kan thu a in kho ma rei reuh khop mai ka hoi kwal vak ngam lawa puye te thut na po ka mu thei lo va in thup thei ve biak in sir kan din lai chuan somte hian a lo ti zewa thup va ka mi bial pai nei lo I mo ka tia nia ka nei ve ka soi zo man lo puye chuan min ron kwa thor somsek ka bial nu hi biak vak ka phal lo nia o fiam thui hian arun ti phor phor belawe thil ka zot mai mai lom somtian thadewa ti chuan ka lo tho huai mai thingpui kan lo in don ti le min kalpui rawala somte po chu engtin nge ti po ka she to lo van sang lur iwa in ti thei ka tha le lai chu hroi patia pui chuan min ti ringot a che enga nge ka lo in ti theya ka ti zui ve pang panga ele chong than pui data si kho chung mi achan ve velin an hu veka nui ke hui chung chuan ron ti a lalrini po lo nui war khop mai Peter le putar number thlengin anei kim lutuk ma se a status himo abial nu hlui tia kha chuan an ma ni mu tur chau ten da thina ma se nang chu I u a lo ma che na mu thei lo ati le chuan kabula kalmek chu ka va en le a lo nui song mai oi kanu le ka pa po chuan inu le pa po nan mu thei vek mo ka ti chuan thei veke in zep treated ka pe lo a lo ti sam e ta ke in puitling ho number ka nei zong zong chu ka height veka nu so mi kha ka height thei ngilani mai po a kan ina chuan an ron lenga kanu nom sam lo bok nen an ngoi ve dak hloma thingpui le chang kan e a mi pa ho chuan le nan rota ma se kanu dam sam lo bok nen ka kalve thei lo thur thu ka shila me chewa chuan rin chia kalve tum ta bok mam naktu ka mo ezol chuin kalang o zan khatba kan rak thei don si lawa zingkara kan swa ka ring ki chu ka u pan than min hun hi ka du thu sam lo lutuka nu pui chuan a lo ti ve ni a aizol chu thila to lutuk u a sang te phei chu lo kal ve lo se leipo kan le ngam lawang ka lo ti ve bok ke chu nu hrai dei ka cha an ron le thiam khop mai rini ni lalrin sangi thil lei hau tak zia chu video call zel ngai bok si video call donin bazara signal che thei bok si ama zokhi ron thin rima puya chuan lo ti ve bai bai rini lo nui hakhak thunga kan in video call ani te chebok si atang renga a mail chat thei zia chu mo mate lalrini bok chuan ti li a puya lo ner nung nung mi pa hau chu an chuak ta dia ka kaleng rei lawang ka ho vela ka lo bia ang che puya chuan ti supa kalu ka lo bu ngat mai ka chan te hau nen chuan Christmas kan man hau dan tur te kan rela mi pa hau omlai khan kan lo sui thei ngila man hau an rot le nge yang urlok zan le kum hlui thla zana kan thil lei ho na tur poisa tuak nan thil te kan zwar thina ma se kumin chu thil danga kan bai lutuka kan lo mang hil da yani kapu te hwana ser thum so a thalum sia kapu kalo shilanga kan zwar mai do na mi nu pui chuan ti a kan lo pom tlang hlom khop mai an hau na zate kha chiang de win zot la ke poin zor tur ka lo ngai tu ang rini ni
la si tuite siamila kan shal thengim mami po chuan a lo ti ve ngal zata zana grupa kan choi ho don ania kan ti ta a tlaya chuan kapi in kanurun ompui chota tete nen e rong kan bolbok ka phone po a rile china ma se tomato ka vel laklo ema wangin ka chang lok man lawa ma se le a ron rik tak se ka chuan ka velata a puya ni hello I thin rim chuan soi tha ve mai la a ron ti ngal thor mi la boy em in kan oma eng wang ngotin nge ka thin rimang ka ti chuan ka message poi chang du si lo a ron ti li a oi naw pang chha po kan ni to lo hi ka thin rim hlei nem rong ka bola I message en turin phone po ka khoi man lo ka ti chuan alo nui hok hok ka hot lai reu sia I thin rim mo ka lo tia ani chuan I thin rim lo chuan a that chu ke po ka thleng to o rong kha bol le ro zana ka ron lengang ti le phone da chu ro la dek po ka ti man to lo zana chuan in leng neu kan neya kanu dam sam lo ti sha in an ron leng hloma hetiang noi kara in leng nei chu chi donin ka shelawa puye chu ka va betaringot hey in leng kan nei no la lo len chu chi don mi an ho huna min lo shila ka lo mu zoi yang che ka ngai che lom ati chuan ka nui var mai min hu thei lo mai po a mate heta hian local te nu shwai te chuan min hui zau zawa padong anen kanun run kan ve ni puite nen hian in ti ve tak ami abula ka thutral chuan ati a ka zaklu tuk chu ka bianga sen papapin ka ring o ti ve deu ka ti ba ni a I padong anen po kan lo soya kan lom khopania ngai zong thamol mai hi nei lawang ti kan lo hlawa a ti le a soitur po ka she to lo nia ke ni po kan lo masin chung kwa po kan in re chianga kan in po buka puite po mundanga len ai te chuan heta lo leng se in chunga in kom tam se kanu poina lo ti ve char ni ma te po ron leng thin la nang ni le ke ni ate chuan engma za tur om lo wania nu shwai te bukin na tili a engma po ka soi ve ngam lo ka zak em a ka kut ka kheu ringot dar som bela chuan te nen che in hnuaya kan to a puya po ka bia a ron thleng har lo a bike ri ka sha dwalin po na ka chhuaka te ka mit me ru zeu bok ma se a she thiam kher lawang I bike ki ring thei bok si in a nai thawa engi ron ken kher zel ka ti hlaka alo nui suk du chau local te ka ngai che ti le min kwa rwala ke po in ka kwa let ve ngala a rim tui tak chu a ron nam le chek ka eng tiklai mai po hian ka ngai chi a ibula hi ka kham thei lo a ti supa tla ngai kal du em a ti chuan alam ka hoi chho ha oi ka chung ten min man chuak palang an lamu lo mi te alaminga kan shil don ya ti le te chu phone rwala te I u hi tlanga ka kalpui lok dona lo lam hil su o a ti zung chu ta phone chu kalak sak fata te kan rei lawang kung khar lo kal su o lo laming char ro ka ti zung a ka u ten an man che chuan min mo pu mi su ang che a ron ti chuan ka lo o ve wat tlang lama chuan kan in phur chho voka classic boruak thiang le vot var noya anunga chuan ka be thlama arsi la chu wana an de sepa kholai re rui noya chuan ama chu ka thlamwan puya hlau lam engma lang lo tlang kan thlen chho chuan thli lo tam khopa thei hai kung noya chuan min thut puya zan boruak chu nom hle mai van lam en chunga ti chuan arsi tam zia khi ente an moi hlum ti ro van lam en chung chuan ka ti ve sapa nang ma ang che amoi an ni khi a ti sup min mangai rengangi ti tro ka ti chuan kalamaron hoi wangwanga ka mangai rengang che mate fia taka ti chuan ka ring hlel lo ke po in ka mangai ma saberi ni a top na poi ni nge yang ka ti chuan ka biang ton na run wana mate ke po ka tan chuan ka mangai ma saberli a top na ini ngai zong dang te po lo nei to thin ma ila ka mangai ngai lawa an bula po he thu hi kala chak chuak hek lo chatuan rei tur zia po ka shia a ma se chatuan ai rei ka mangai yang che ati zo rwal chuan lungchim zetin min fo pa kan du tho dun ngang mai ka omarun chama ka vai ria ya ka che vela hnim le thingkung che vel te chu an muang ria ya ma se ka ke kol ron phela tum che chu ka fim ko ka rang takin ka thau ngal ka ti pal o mate a ti ngal sok ka o thianglim takin in ngai zong sham mang ka ti ve hlop ka hai bik lo ti sa chak na wanga amit meng de sor te
thô ka la ri te po ka hai mut lo ke ma zo ki ka in sum thei sham sham anga ya ni ni ma chuan amu do ya ama ka en reng lai chuan amut na bul chu a beng thek theka abana kham phei do ya chuan ka zuk mu ve ngal rok rok arsi moi zia khi ka ti chuan arsi te khi en la arsi pakhat chau chuan zana ti moi zo lawa an tam pau le amoi zwal chu tiang che chuan mo mate ka mangai na che po hi thu khat lekin adai lo I che zia I mi ngai sakna I do theina ne na kim chia ati le chuan van lam chu kan thlir dun wangwanga nakina chuan fa te kan la nei ve anga kan fa te ho nen zana thlabial zan te lom thini la arsi te thlir ho thini la ka ti sep sepa anui ri po ka she chiang khop mai abul che ta chuan min pot pheya a oma kalu ka ngata fa te kan nei huna chuan kan fa te hian anu hian thik ber don nui suk sukina ti le ngati mo kadwat bik don che sia kadwat lo che chuan ite tau bur bur ve langa atili a kalo nui ve hakhak mai kan ho meu chuan zan po tlai to khop mai kan inbula chuan dim fashion hian ka din tira kung khar ka lu don thleng chuan ati dan ngain min lo thlir le wangwanga ka ban ka vai zeu nu a chuan thom dim fashion in chunga ka lu ta van nei thlak lu tukin ka chung te ho chuan ka chuak tel she lo ani nge yang a lo thim chap to ka ha te kan no a ka mai te ka phi fel nu a chuan ka mu ve ta chawa ma se ka korle ke korlu ma chuan chabe ta lo kai cheu mai ka va in thlak le sok soka ka mut meu chuan dar som pahni lo pel thui viau to phone ke en chuan ka thian te ho chuan kan sum tuak na tur vel te chu an lo rel na sa khopa pui ani na kan lan ve lo wangin an lo vui mana ukop tia group a ve boxi puya bula chuan phone call in kan in bia ti ro ka vati ta ringota ani la chuan hawalo ti em sachek le ser thlum chu hlok berang rini ni naktuk zana lel rini te ina sachek siam dan tur kan relang shwai pate chuan ron ti le mau mai ma se sumlu hi engtin nge kan ti ang nu pui ni kha kha chu kopte le ke man kan lo tho anga kan in shal that chuan min rul le anga shal that lo le kan ngai dam mai ang che u puya chuan ron ti ve zata ani chuan naktuk zana kan ina local khom ve kang che u mami chu zindo na kan she thiamanga midang ho zong kha ron kal loin om chuan kan rimu fang che u lalri ni chuan ron ti le a iwa in ti thu ve lalrin sang shwai patian ron ti zom zat lal shwai twang ve zia la hi min lo nyal ve zia su din sang ibial nu hi hau ve te mi za lo pang pang lutuk din sang ala chuan emoji nui ke twar hi ron thon tewa hau ti ringot ron suya midang ho chu kan lo nui clear mate imuta chuak to em puya chuan private in min run bia a group a chuan midang ho chu an la beng cheng hlom khop mai chuak lawe a chuak to mi chuak lawe ka hlangai thlak lai me khi ka lo thun viang che a run ti chuan ko o rang khop mai iris gugu dol sau la chu ron thona earphone va in ka ngai thlave ngala zan rei to boka ka feel veng veng mai ka ngai thla chuak da pe ka wati chuan anal tiro chuan ka ngai veng veng che a ron ti zom le zata zan lo tlai to bok nen good night wish te kan in thon fel nu chuan phone chu ka da a ka mu meng kara moda chuak lo kher mai alamin ron thun chu ka ngai thlan on renga ke po hian pui hi ka mangaya apon lam thatna le moina chau ni lo a chung ril thatna te engkim ka mu a mi fel takani zia po ka she chiang tel tel ama mangai tur hian thil pek man tam taka ngai lo a mangai na le a chung ril thatna te hian heng thil pek man tam tak te hi an khum vek si ni zinga chuan class kan chol to bok nen ka tho har khop mai ni zan ka lo mu har bok nen ka tho meu chuan daria ta lo pel der to a u a lo male ka pa office an la chol ve lo wangin chu e an lo rot me ka kanu po tukin chu a tho nuam dewani nge yang chauka a lo chele tur tur mai van sang iwa tho har ve nu la pumpa he tiang tur ani ngai lo kanu chuan min mu ve le lo ti ngal zat ni zan ka mu hil lok theilowa ham bai bai chungin ka lo ti ve boka voin chu ma te ma siami dora min vakal pui lok ro o ka kor tur po ka dam lo wangin ka la da lo kanu ni ala thui man do na mi ka ti chuan aizola kan umlai khan ka shila lom ati chuan ka kalpui tur thu te ka shila ka kalpui pe lo vai chuan zana chwa phal don lo ti ka she ve kara la deu ma se kalpui sham sham mangai choi khama chuan beng hlun lama kan inzui dat da sikuti khal thiam lo hi chu boi thak khop mai kanu chuan a ti le chin scooty lom ka lo ti zeu chuan min mel rum khop mai auto mang ve mai la
ka ti la in kan bazar na poisa kan mang hnem to lutuk ati tlata a mang phal bok si lo numa siami dor kan thlen ma zong chu a phun kui thak oi ka ha lutuk a ti lut zui ngal hluam hluama thlasik lai e ti lo chuan a in zap hlup hlup mai e khai idam to elo numa siami po chuan a lo ti ve hlut hei ka zia to lutuk ma se ko thalo chu ngong hi na lutuka kala fit vak lo ani hi kanu chuan na ti ve luama dik tak chuan kanu hi ala nuam sam em mia lawang ma se nu tai mangang harwang takani boka khumbe ta mutrenga nin to wanga ni pakhatang kor chu thui dan turte kan han soi ho le a kumdanga chuan thumno po simple to pin a thui china kumina ero leis le kor kil moi te nen ti ve to ro ka ti wangin thui dan tur po ke man ke en sak veka alo du ve mai bok holama chuan ka poisa ka ken ve tho wangin kanu bula otoman ka rota anom sam ta chia lawani ang min nya lawin alo rem ti ve ngal maya nu zana rinite ina urlok zan le kum hlui thla zana kan man na tur in tok tur vel kan soi ho don oto kan chuan laia ka ti chuan o ikal ve don ania kopte te ho ne na mi alo ti sam et rin lo takin o u kopte te nen puyanen sumlun tho dona ka ti chuan kanu nuya zangang mai o an pani chu tum tir lo lo ta che u ati a anui khur dar dara zana chuan u kopte nen kan chuak ruala kumdanga po hetiang thil zor vel hi kan ti china wangin kan sung te poin an lo phal ve maya ke kal kan ni boka puya kan som pheya an in chung kan lu chuan nu shwai te in min lo be ve hlut choi lo e ngai nangma che in anui pa hwa hwa nu som nge nge yang che voksa kan le yanga a thin tam tok umna chung than puya la chuan lo ti ve do a rum em hian ka va mila min mel thadu ei lo le ngal te reng mai ma te chol ni alo ei ro o a ti le chuan kariat noi khop mai lalrini te in kan thlen chuan fakale chana ti lo chu an lo thap to a koptia thar thui la ni mo nu pui chuan alo ti zat nei ve lo pani te hi in soi rem ve mai chi puya chuan alo ti ve zewa nei ve mai don mi u koptia na ti chuan kan lo nui thler do ya a in me lo ve em bokani chuta lal nu pui la anui ring ringa la tang zuya u koptia zakle boxi chu alu thak lo puya hiat taringota ti ve watanga yang o kopte inaw poina nei khal dai che hi rini chuan nui pat chungin alo ti ve a anui ring e mai aboi thak u kopte chuan nui mia lowina tili a afiam thuti ka shereng nu puiro anui ngam to thak lo fakale chanan ron thlen chuan dukan kan kil bial thapa sajek chiam dan turvel te kan rela akar laka shwai pate le lalrini an in hnial le laklo thin naktu ka bol hlo kan lenga ni lai ni a sur kan tumani ukopte le puya chuan poisa chu an tho tak taka din sanga le lalrini an bazar do na ni lai ni jingka ra siam kan tumani kan rel vel nu chuan sana ka ina dar kwa polo la rilo kan leng ve tarenga urlok zan chu kopte te na mangila shwai pate na ti chuan a chi nang lom jagona ve reng te chuan bial nu te po kan kwa ngam lawang puya na ti chuan e lo mel zetin an lo ner nang hlum bial nu hi chu kan nei bik thin te e shwai pate na ti le chuan e ka soi ve mayang o puya na ti le chuan lalri ni pek chu shi chak berbera lo changa soite a ti sek mai puya chu anui tamai maya zana hian shwai pate hi len pui thin ti ka sia bial nu ve dewani ni mai the ani kan hodon chuan ukupte chu nu pui tha ve ro kan ti wangin nu pui chu tha ve maya puya nen chuan wang changin kan kala kan ti pa mulmol chol nia chuan chu ron ei ro o kanu khana som tak che nia ati chuan vuksa thin te kha isui vak zela ka zak thei e ti le anunga ben ka ruala eya inge nakina anmau turinia lo shil shat ma sak ve te kha chalom ati du leka ka ngei reu zia chu a atu ka chuan ka chan te hau chu kan thil siam na tur bol lo le turin min ron som chon tuma ma se kanu in bel no turin min te tat boxi a ka chuak ve thei ta lawani te min no pui mai ro mi patha le mi che tha chuin anglo e mai in not na zo kang kaman bik lo chuat ka no don hi vin zet hian min ti let era ban sang zwal i she ve via wang o karon spin mai yang che min ti le nu a chuat chun no tur in chung che ta hi chuan ka nu tra te ho hi ka fak ve thlot nu pui po nei don se an nu pui te chun van nei via wang engma han tho shele han tho za hian nei ngai lawa aman rim chang in rong pon bol ve maya ke an far nu nei chun hi ka ol thong letling zok
midang hin ni ve em ka shilawa kanu ero hun pui thlen don hi chuan in chung zong zong hi min ti fai tira parda le khasan case thlengin asu fai dua ka chuan bel hi no tlet nge nge angai bok khungi asang te kha in su ki lo zar ro se kanu chuan bathroom atang chuan a ron ti lang langa ke in ka u ka lo au ve bok ka u chu step a run tlan thla a in su khau chu balbom lian dewa hian da a in chung lama chuan a pom chho zuya laya chuan ka ruma ka mut der der lai chuan pui hian min lo teksa mate lo chuak lok in gate bula ko om ti zong hi run soi ka chwa chuan a bai ka lo thu ata min mu ve le chuan a bike te chu siam rem le te te a ka ma a tak chuan run ding imi khan ching te a ti chuan ka lo ching ve ma ya chuta ka kuta hian thil engi mu hi run me bela ka en chuan chocolate bu khe ni e he oi engi he tiang te ti du ka ti chula ka chocolate du ber ten la ni zui pangpar jok pek che ka tuma ma se chocolate ngai na sia kalomi o oi an moi hlum si ka ti chula min nui mai ludro ke po ka kal le nga lang zan in chu ka ron leng man don lawa ma se ka lo bia ang che ati le chuan min ron be nge nge turin ka shila ke po in chunga chuan ka lut zuya ale vadong lian bik ve te chuan min mu rwal in lo ti zat mate I pian chamani bok si lo u a sang te po chuan lo ti ve ngal zata pian chama kher an in pe ngai hle nim ka lo ti chuan UVS ka du ve o te ani ka phal bok lo ka le ka chwa khum zewa halo ner nung mai in chung lama ka king chawa ka dressing table ma a thate ka lak saka ka nui reng mai he tiang feeling sa hian la ngai hek lo ka khideu reng mai ani zana chuan ka chente chuan nak tuk jing in mu khom dan tur ten rel zung zunga mami poron ho to a halo tel ve thei to ka ring puya chuan da riat vela min lo khola ka pick up wat mate arun ti thum du ta I chuak em chuak lawa ma se ka chuak trep shwai te na kan leng do na len ma ka run belok che ho har lo la ho har lawang lo laming ro o ole ka lo ma kang che ka ti le nu a phone chu kan da chun zum ve nga la puya hi ka tlei rol chu achanga ka mel du ka ti to kha ngai zonga ta na min som na po ka tan chuan chan har sa lo ta ka ni in mangai tur po hian hun ta ma lo ngai mi alo kan ngai zong te kan du tak chuan ke chuan rei lawa mangai na run piang ve ngal ka ti ngai zong dang kala nei ngai lawa puya hi amma saberani ka tan chuan heng thil haute min ti sak thin te hi hlu a avoi khatna ve kani wang po in a feeling si nuam ngoi puya nga chungin in ngai lama kanu le pa TV en na chuan ka zuk thu ve renga ka pa hi thing pui ngai na nga ngani a abula hian flash in chop top thin mate ka thing pui hi zodon tlat min valum lok la ati chuan ka thau thara chauka lama chuan ka zai phei rat rata chauka ka vathen chuan van sang zwala hian chocolate lo ei mial miala min mu chuan a phu zok le ngal van sang zwal ka tai la ni mo at teu lo mai min en zuk pa ati chuan pakhata ke thale popa I chak don lo o nu van sang zwala hi ka thila la ru ka tilang langa nu upuyan chocolate tam to ka pe a pakhat chia ka ei sak ve a ui kom lutuk atilet pangpanga chuta anunga chuan ka chum sak pop oi in mak u naw lutuk naw pangchia poin ni to lo van sang lur nangpo eitir ve mai da che lian dewi run pom ho trun na kanu chuan run ti phei laka te chuan ngei omzetin min han mil le ngal te nin han kum thumin kan in thlawa kan thil du zong vel hi ain ang thei khopa naw pangchia ta ka han in hau vel po kan la shat viawani van sang zwal nangpo enge khatai tomreng le kha han zero polisun thei lo vai chuan I zak khobang kanu in te zo ka ti chuan min mel dan ang chi angi omin ka mel let ve a chauka tang chuan a chuak rang khop mai dar som vela in chunga ka chawa phone ke en cha chu puya message le miss call lo le nwal to ka call let ngal thwaya hello imu to mi le lama mi chuan run ti a mu lo deu in chunga phone ka lo da ta ya hey ke po ka thling cha naktuk jing kha shwai te inani kha o an veng leili bera zor po ul samang puya na ti chuan phur tak kani ka lo lamang che ati zom zata kamut fel nu chuan grupa naktuk chwa dan tur vel kan rela jingdarli a tho turan ti hem mai me cheu chuan ma kan ti thu kan soi clear ama lo abol lo vel ti chung nen jingkara then kan zwar mananga jingkara kan thal bang chuna kan zwar le ang
Shwai pate chuan a run tili a. Kopte nupui vala mai ro nga mi chu fakanen an run inthural theyanga lal chana hi du le fakate rwalin run phei mai ro se ma te le pui chu chiang sania lal rini chuan a run tili zungzunga midang chuan an hial shan lawani ang engma pon soinoi lem lo jing tho ma kan ngai wangin kan mo ma chep chop lom khop mai ka alam ri chu ka shele thina ka mutala chuak boxi ka lo ching le thin chuta ka kong khar hi an run kik tat ta ka wa hun chuan u kop te ani darli ri che pania midang ho chun tho vek to in chiam ve vat ro ka uina ti chuan ham bai bai chungin bathroom lama ka luta sunscreen le mui rep dam doi ka in hnoi le nu chuan ka sam chu sang dewa ka chona mut kham lo deuh chungin ka u nen chuan in hnoi lama kan in zui thla a puya chuan gate bula min lo nga ka u kop tian nu pui lam chungin ke ni in kan in kota kan lo ngak thung jing tho hlim mel poi pe thakop mai atili a ka muta chuak ka lo ti ve bok khwala chu ala thim thakhopa wana chuan jing lam arsi an phe sep sep bok local te ati chuan aban chu ka wan wata avot sia ka lo kwa lumang che a oma chuan ka be hle hle a nom ve mai mai takani ka kwa bo vek thedon che ni hi fiam thu ati chuan ka lo nui hakha ka kan chan te ho pon ron lang har lo an bike thom kan sha dwal dwalin kan in tha a ka u chu om ve lo se ka kwa char charang kon veng lam pan chuan kan in zui dia di a alama ve bok nen ke ni chan ho ti lo chu mishing mu tur pon la om lo sachek chu bel puya kan siam lu a me si hawin phui nam kan lo mala lal rini le shwai patia kar la ka an han in hnial le bap thina kan lo nui puina sa thei khop mai daruk le chan ve ve la chuan sachek po amin thavar var to a shwai pate te in ko ta kan chut puya lal rini le shwai pate chu a au tu an changa he lama sachek tui sial em mai a ei to te nan zong chang em mai kan ne ye shwai pate chuan a ti lo lawa zingkara chuan achan ve ai tam kan chal ngal rin ai da in an ron leina sa kopte poisa khanang man kol zel ro kan ti chuan ka u chuan poisa bek chu akngal sok soka midang in an kol chuan a boi thak tuma karing lo poisa noi kir do na an bai thei bok si boi thak shwai pate chuan lal rin ni mil zeu zeu pa ina ti a izakem lal shwai luang ni china te kha chuan aron nei noi e mani kha lal rin ni chuan alo ti por ve hlara cho ei turin kan ho dara cho ei khamlama zor le kan tuma kan rin ai takin kan shil tha a nuam ve du takani tukin chu inu mang ang manalom kapa in cho ei laya ti chuan achan kan lo zot sap sapa ma te han kai tho tuma alo si lawa inu shwai te ron lutin puya ron zong boka in tlan du ni mukan ti manalom kapa chuan nui hakha ke na ti a ka phone ka lo silent da ya min lo biak na po in ka thlen nu a chau ka mu khania kopte la ni danga tho har ngai lo kha tho har ti dewaniang a han kai thowa a lo bik box si lo kan ron phone khan chan chin kan che chawalom kapa chuan a lo ti zom zat thil ti turin nein ngoi rengin ti to su engma poin soilok box si lawa tlema kan in zong mwal phau lo chawani kha kanu chuan a lo ti ve hlak oi a shimin kanu te po pasal nei rwal po kalani lo hi mi in ring che e mai o ka ti ve hlak ka u te hau nui lo za u a lo ma po nui ve suk mai a tha khatiang tur kha ngai zong nei te chu in kum nen poin rwal to a pasal nei lamril ru kha chu la put mia lo tur u a sang te poin lo ti ve bok chu e khama chuan u kop te nen bok kan in zui chuak le a ka u nen kum zo na piang kan ni a kong engkima po kan in thural thei deu puye te in kan thlen chuan nu shwai te in zingkara thil thleng te chu mit tui la phunga nui chungin min lo shila oi mate puite bula ka soi phei chuan allom lo rap thak phone in la thei si lawa kopte kha belo phei la chu kan mang ang don lutuk nui war chungin a ti a an lo mang ang man tak viawani ang ruk ngai lowin mate te chu hun taka ka nei chat mayang chong than puya la chuan a ti lunga nu shwai te la chu allom berbera lo chang phone kha silent to su thil poi mo omina boi thak pon kan chwa rwalin u kopte chuan a ti a phone hi silent mota omlo hi chuan group le thil dang neu aron resek hi kaning china kalo silent le nge chin ka uina soita ka chuan ka siam thangal thwaya u koptian no pui lam chungin rini te ina kan lo nga ka din sanga polo der to ka u te pon ron thleng har lo an ron thlen chuan an ron chuk le te a kapu in ser thumin zor don chuan Christmas le kum thar in kara zuk lo ulamin tia an poi mwala
pui na ti chuan kan lo phur hlum khop mai ati chingo tang 28 a han kalila anti le chuan phur to tak kan ni nu pui pu te poimwal hi hladeu ma se a hmun nuam em sanghadil te po umin ka sia kan picnic ngala ni mai rin na lo ti ve boka fakate ho an ron thlenta ka chuan kon veng lampan chuan kan inzui le dia ti a jing ka thau ma bok nen ka lu te chu rit lu ka kamita kham em mai bok shoi pate te in kan thlen chuan angai te in mi pa ho chuan meizial ten han zu khomwang le a shoi pate meizial zu zo chu aw le lo lawa kongkal chen khaten an lo fiam pa zuk bok he mate so thoimel tha i ma minati chuan thoimel thai kan lampan ron kalmek chu kan lo en ngal thapa a mel su chu thave thlo da lom a nu te lian bok si nu pui po chuan lo ti ve boka chu ta ka nu te ka en ve wat in moi hle wa takani a ti khan ti to su ma te mel tha jok fe lalrini chuan lo ti ve zata thloi mel thai hi wa sang te tinin an in rol vel karing a leitlinga a mela thabok a tlei rol chwa tir khan kan kho chen oma pasal nei thuta ma se kum tampon in nei man lo heti hian ron ho le a fanu pakhata ompui bokin ka sia kalo dor ve ang che u a ron ti chuan nu pui chuan min lo sik zewa shrai pate chuan lo be ve luam tun lai chuin varon leng khat ve puya mel chunga ti chuan puya mel chu ka en vata ama po en lo chuan len chan tur om to heklo a lo ti hluka lalrini le nu pui tui in lai mek po chu an ron phu thot mai ma se thloi mel thai chu ala nui sanga thingpui tui deuh kalo lumang che u ron leng ro u ala ti sham zak theilo chu ka ti ve deuh kalo ner na ka rinin min ron ngok zewa ka in siam thale ngal thuai hey ma te thingpui lum hi tun lai chu atlan na deuh zo ka niang lalrinin nui hakhak chungin alo ti ve a thloi mel thai po chu an nui toi tek tok hle engma po soi zui to lo chuan poisa te pe a akal ve le ngal maya ilodam thin mo odi hlui shoi pate chuan asapa rat kalo mel rum viawani van sang lur khati khan min mel reng su o fiam thu ati chuan le ka chwa kum vak ringot azak lo reu mami na ti chuan lalrini le nu pui nan lo tui ni zata mate ya mel thada izok lalrini ti chuan mel thada izok a okay ang che in puya chuan lo ti ve buka kan lo nui dar sachek po karlawa kan thal zawa kan mel po a chuai hlum to khop mai kan poisa mu za te chu kan han chiara puya le ukop te poisa kan man sak kan da shang buka chumi tel lo po chuan kan poisa mu chwa chuan arpum ni man chu adai var ala bang zan bok tikhan puyanin kha chuan kan thobil ni mai ro se min pe kher du su ka uina ti chuan an lo lom hlum khop mai apple juice la viang u lalrini chuan me chau sha tham lekina ti a hetiang lam hi kan ti ngai lo wangin atira chuan kan o she khopa ma se asoi ta ka chuan kan phur to hlum khop mai me cheu chuan arukin poisa kan in tho khom le a naktuk mai ni to wangin lalrini ko ta kan da tabok naktuk zan chu engtin nge ni don me chewin kan ti chuan shoi pate te ina kan mang mai don mi nge lalrini ke chu lalrini te in ba ka thleng thei lawang kan ti jok mai don mi ka ti chuan min lo nian lo hlum khop mai nia kan ina ti mayang u a pi ba ko don lawa mi ba ho khan chuna ar lei tur te chu lo ngai dwa ula me chewin frozen food lamte kan lo en ve thunganga lalrini chuan ti le zungzunga me chewin frozen le na tur te chu kan han la shang le lalrin sangi kha alo hlep le sha mangi kopte chu thlap ro shoi paten lo ti zat chata ve zia chelal shoi tuang nang angka ni lo o kopte azat tur che khapero chuta shoi pate lu chu ringal popa kaning tat lal shoi tuang a hi ti khan min ti bik sia su lalrini chuan ati panga ha laldin sang hi ka wa khongai tak shoi paten ati chuan din sang a po lo nui ve ringot zana chuan me chau bik chuan kan group a apple juice kan in dan tur vel te kan rela ni ngot kan la naktuk zana mi pa ho ai thlen ma sak kan tumani mate naktuk zan chu biar che in ve phalem puena ron ti chuan ke point apple juice ka in ve don thawalom ti in kalo phal ve maya ma che kan thil ti tum hi chu puya po ka shil ngam lo a phal don lo chiang lu tuka urlok ni a chuan chuna kanu veng hlun lama akor thui te ka valam pui le a moi khop mai hu konga chuan zan ina kan hun man dan tur te chu ka soi zunga
i u ten an phal don em ni ati chuan min soi sak vela in fa ten nia engi an thu thua in omzia ka ti pang pang chulamani lo an ni chun puitling tu a nu le pa te po hian fa te ron chin te kan nei ve nga yalom nang phei chu an far nu nei chuni ni a an khwa khir thin che po hi om lutuk kanu bokin atili a lalrini te ina lom a hla leinim ka ti chuan o min po chia lo ma se a phal ti ka sia zanria kan ei lain u kop te ka soiti ra u a lo man tul lo lo ti le pet khop mate kan ina mangjok ula ati po chuan kan soi fil vek to alom chu lawa poisa te po zan in tan te hian alom kan in tuak ka tin ya ni a lo ho har suang che i lo ho har chuan ka ron try don che nia ka u bokin atili a chu kan ei zom mul mul lai chuan nu ke po rei lo te ka chuak lok don o te te ani han chuak ro ma se ron ho har lo ula i u soi ang khan ka pa chuan lo ti ve a zana chuan u kop te man ma in ka chuaka puya po beta lo chuan lalrini te ina chuan ka kal tlanga ka thlen chuan me cheu chu an lo om thap to lalrini chuan arum lama min hui zau zau bok local ru ti vat vatang u me pa ho ron thlen ma in ti pa chuan apple juice chu thli a dispo ka palo in tum thlap bok ka voi khat in nani bok nen atira chuan tui lo ka ti khop mai ma se lalrini pek chuan ase me tur nen zong zong alo in ring sa diama ase me nen chuan tui ka ti ta phian loya no thum lai chu ka in man oi ke chu engtin ma po kala om lo nu puina ti chuan nakina zan rei dewa kan in le do na nia khat kan in zo chep ati le a no khat cheu kan in le a por lai in kan ni wange ka rui po in ka shelo ma se apple juice chu tui takania puya ten ron thlen chuan an ron rilu tham hama ma se le a rei tel tela me cheu chu kan in mel le shek shek chin kalu ron hai moi moi ya ma se nom tok khop mai ka dan chu zan in chu i dan ava mak ve puya chuan min ron thlek le chin engtin vak nge ko chiru se takati chuan thlek tak meu hian min lo thleka imit men khamak I trapa mi ati hem mai min ron thlek nai ang ring box si a ka tho a nam chua kang ti ka hlau chuan ka lu ka lo thing mat mata ma se lalrini khan ari mana lawati in ka sia nakina thil ka piang che o ati chuan ke point a thil tur aizola khan ka lei sak ve nge ya ma se ka ken the hil dai ti ka shi chuak oi I thil tur po ka le sin ma se ka ron ken the hil dai ka ti zui nia ni a engma ngai ve kher hlinim nakina ka pe ang che ati zo rwal chuan ka hmuya chuan ron fop sewa ka lo ip choi mai van nei thlak takin engrim ma she lo waniang engma soi zui lo chuan po na ara va po a mei cheu chu in chunga fiam thu te tho in kan nui ring thin khop mai lalrini pi la khain khom da ya ke ni chan ho ero in khom kan om lo thung ei tur kan pe fel meu chuan dar som pakhat lo pe le reng to mi pa ho po ka uti lo chu akha to kin lalrini ruma an in lu chok le reng to a ukop te ero thu thlenga gem sa khela no pui ne nan thu dun ran mai ei tur kan ei lai chuan trai pate le chana chu an kai tha khopa midang ho ero an pa ngai hlum viau lalrin sang ka hual taki ei le ta trai patiana ti le hlukluka lalrin la lo doi du bik lo ve che I shok chak chak nen o lal trai tuang a ti zui pang panga thil te kan eya mun te kan seng fel zo nu chuan lalrin ni chuan mei cheu zong chu aruma min kau shanga khat danga ron la chuak le zal zal mi pa ho ka chuan mei zel ten zu a an ti tui boka an run lu ka ring lo ka ti vat vatang u biar hi tlem te lang u a ti chuan aron thlingal sok soka no ni vel kan in hu chuan mami chuan ka lua ka chuak lu tu ka ti wangin a du tok der mate nangma khan in zo ro ne chin kha ni in tlem ber no puina ti chuan ka du lo ti na man po lo min ron thlit zo ngal vek thil kan lo e zo che bok nen ka luak chu chuak lu ya ka lu la chu o hai thamem mem takani lalrini kuma chuan engkho soi set lo chuan ka bok thloba no pui po keima ang thawina kai thakhop mai ani phei chu chuata mun wa ya chuta puya ron lut te chu ka mu phe vek ingi umzia puya na ti hloi ri te chu ka mang sha roi roi chuta ban sang lur eng thil ngei ti hi ti pa min ron soi chia chu ka wa ngal chota ka in sum man lo ka luak zui bor bor ehe ngati nge ukop tia ti ri te chu shema ila ka luak bor bor to ka du to ka luat nu chuan zoi ngai hian ka mu le a chong than puyan min mel rum em ti po ka shereng lalrini le ma min ka luak chun ron thiana
ka in thla shung bok si ma se ti the ka nei bok si lo ka zoi veka ka che thei lo shim shim eng tin nge khatiang te ni honga ka uina shat vai chuan poi viawang o u kop te na ti te chuan ka ril ru chu ron ha ngal zok zok ka lu hai ka ti chuak se pa ka uak zui ngal ma se lo em chu ka luak to lo hai ve bokang chu lalrin sangi po enge khatiang te pol puyan na ti vin hluk hluka dar som pani pel nu a po chuan te chang pe kala om lo nu pui phei chu a chat thla der to puya po ho mai ro shwai patya na ti ri te chu shevek ma ila ka che pe thlot lo ani in thlen ma thleng ka po anga in lu do na kan kwa lut mai do na mi ka u bula ti chuan min mel rum dun khop mai ami pa zok po hetiang hian ka uma ka uina ti chuan ka zak chem chem puyan min han po ho tur te chu kalwa ka chuak bok si a amma la zeilo bok si asama te chuan ka tham le vak thin ka u phone mang thom te chu ka sia a ka chung te hau chu an lo lameng vek don ti po ka sia puyan hunga chuan ka be thlama trong po ka trong pe to lo ka trong vai chuan ka luak nga lang kan get lu do na chuan dim fashion in min ngata u kop te nen min kwa lu ta lalrini le ma min ron zui ho ve bok step min chau pui lai te chuan ka puma chang hian arun in pama ka luak chua zia mai chu o voi khatma ka in to lawang ka tiril rupa molmol chuta kong khar chu ka uina ron hong chi a ke ka in sum man to lo ka luak le bora ka chung te hau chun ron thleng phei rang viawani enge omzia ka lua bur laia kanu ina ti chuan kha jui san lo in ve ni kha ukop te chuan zoi sep sophiana ti a ka uak bur ri ti lo chu midang chun re ngal chap chun zom zel tur